kam hing chu PC la rin moi ania kum som thum kam hang me ka tur a hian kumina hian hei tomato far huan lungding zawa kan chinga tur a hian bisanga borvel kan en kol me kan nia ti chuan tur a hian kan tomato chin variety hi arka betle arka samrat kan ching china tur a hian keima bi ka hi chuan arka bet tur a hian ka ching me ka chuanin tomato chi hi IIHR NEA scheme atangin Bengaluru atangin chi hi kan dong thina ti chuan a hmuna hian KVK lamte hian training te miron pe in a hmuna te miron en pui thina kan lom hle ani tomato hi kumnga chung vel kan lo en kol ve to association hi kumsang hi somni pahni atang khan kan ding thar le a ti chuan keima bi ka hian kumnga thazen zone chu kain en kol mek to ani kain en kol to ani ti chuanin tuna hian neidon tomato growers association a hian secretary na hi ka chel mek bok ani ole hei tuna mi hi voina kan lo mek ani a ti hian kan lein lo zo lo dewa azat vevel kain seng thatwa azat ve hi lo ngai la nia tun din hmuna hian quintal za somsari panga zot hi kain thal chuak to a ti chuan tuna kan thalna re thi voini a hian cheng somsari in kan chhuah dona tomato hi kumina fawang si zona ka thar bi ka hi samruk panga kan chu thian anoi som pakhat velbor ka lei to a ti chuan tuna hian seng mabak hi nuai li nuai ngaman borvel lein seng ka lein bei sei ve boka ti chuanin a thal na lam panga hian commission hi ai zole lunglei kan neya tura hian a hmuna hian somsarin miron lak sak don ani